Engzah vang nge? Cheng sang nga ka pu. Ka pu cheng sang lin la rawh. Ka pu kha cheng sang thum in la mai rawh. A mak ka sikhar ei ka chhak lawk alawm. Hawi, pek rawh. A vawi khatna sikhar ei thatna kan hriat chhuah ve chu le. Englo in ti teh ang, hetia tih chuan a rei dawn tlat. Va kal la maw? Brick chu a rawn theh phei la ka lo dawng zel ang aw. Awle awle. He Thuama nga ti nge? Nga ti nge nga ti nge tho rawh Thuama. Eng thil nge ni ta? Hmanhmawh deuhin. Tui a awm lo, tui khur a kang ve. Engtin nge ka ting aw? Le, naute u, vawiinah chuan GST chungchang kan zir ang. Mawia, nang ding rawh. GST lampum sawi teh eng nge? Sawi rawh, sawi rawh. Thu rawh. Thiam reng reng nei lo mai, hmel chhe si. Thu a man ang ding rawh. Enge GST lam pum sawi rawh. Good night sweet dream thank you sir. Maw lah le. Thu rawh. Hey. Pu Thuam, Eh, hei i thui thei ngem? Aw, thei e, khawi, eng nge? Lekin ye sala kar kya raha hai yahan pe? Engzat tur nge niang? Sawmhnih ni mai. Hello, Income Tax Department atang an nia, information kan dawn danin i account ah dik lo takin cheng nuaih khat a rawn lut niin kan hria, chu chu kan rawn chhui zui a ni. SR kan en lawk nge nge aw ka account chu. In hre sual nia nga SR ka account ah chuan cheng zahnih chiah lo awm. I account ah cheng zahnih awm a maw? E thianpa i account ah cheng zahnih awm maw? Anih chuan hei petrol a zo a, petrol rawn lei la min rawn pui teh. Khawnge dam lo chu? Saw. Engtik atang hetia awm nge? Kar hmasa atang khan. A thisen zungzam a fan vek tawh anih hi nitan kan ngaihtuah ang e. Locks, kan inneih hmain mi eng zat nge kiss tawh che? Ai, ka nei lo. Zahna tur awm lei nem, i pasal tur tho ka nih hi, min hrilh rawh. A nih mi lo nghak lawk saw aw. Eng nge hi? Ka bialpa ten min kiss apiangin buhfai fang khat ka dah zel a. Aw, khat, hnih, thum, li, nga, eh? Mi panga lek a nih hi, inthlahruna tur awm hleinem, hengte chu a pangai alawm. A nih hei za ve thung hi. Kha chu kg thum ka lo hralh na man a nih kha. Kg thum maw? Excuse me ma'am, in pahnih ziangah hian tu zawk nge van nei sungi? Keimah. Delivery boy ka ni a, i bialpa hluiin thil a lo thawn che a. Hria maw min la duh zia hi. Thil nge lo thawn a? Lawk saw, ka lo peng che. Thil nge ni ngai? Thinrim suh aw, khawngaih takin thinrim suh aw. Ka hna a ni bawk sia, min sign sak hram rawh. Lawks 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 lawks, ding lawk teh, ding lawk teh. Ruru ka ang viau mi a, ka inchei dan leh ka lan danah hian ruru hmel ka pu viau mi. Pu lo ve. Mahse rukru ka nih hi. Tlan chho tlan chho lo vai vui ai rawng in. Rukru ui ka la au sual zui. Helmet pawh ka khum a, ka document zawng zawng pawh ka entir tawh che. Hei license pawh ka nei, pollution certificate pawh ka nei, Aadhar card leh pan card thleng ka nei. Enge min man i la tum ṭal a? Engkim a fel vek alawm, mahse i document hi polythene in tuam a i chawi a ngai. Polythene hman hi khap asin. Sir, khawngaihin hawi cheng thla ni rawn phawrh rawh. Thiante u, hetiang dinhmunah hian in ding a nih chuan a hmasa berah chuan in chi ai tur a ni lova, In kut pahnih kha hetiang hian in tiang a, chuan an kut a in man bet ang. Ka chi thlahna turah man i tum lawm. Thuama conductor lo kal nia bir ru rawh. Le thianpa ticket. Ka pu. Hei hian ticket a nei lo a. Naute u, tha deuh a lehkha in zir chuan keimah ang hian in hausa ang a, nakinah car nalh deuh deuhin in la leng zer zer mai dawn ni, hria maw? Chhuama. Sir, mahse nang pawn cycle bak i nei si lo a. Zir mai mai teh. Enge ei duh le? I ei apiang a ni mai. Waiter, menu please. Enteh, keipawh menu ka ei ve duh. Bialnu te i nei ve em? An inthen tawh. I ngai ve thin em? Eng phone nge i ken mek a? iPhone. I Android hlui i ngai bik em? Unaupa Maggie cheng a man. Le i Maggie chu. Engzah man tur nge? Zaman. A la rawh le. A tha e. Unaunu milo dawr ziah rawh aw. Ka thian, English subject ah i fail a nia. Nge theih, it's unpossible.